lungin tang thin rim tak driver tian ko mai chuan asel banga thalak in tar chu athli renga kum som lai jail atan to awangin an chu azalen ni ani bok banga athalak tar chu a unaw pa ne na an thalak ania a unaw pa hi misul then khatin tha sakin phubalak chakin atui halve ani driver jail tana chan ron langin a unaw pa nen beng an rok duhna poisa tam tham tak ru chuakin an hlo tling viau maya an chena in lama ho in misual rualin an chena chu an ron roka beng an rokna poisa zongjong chu chu sak vekin amit mu lain a unaw pa chu an tha saka ama po alua an kapa nimasela vanei thak takin adam chuak hlau ani an beng roka wangin kumsom lai jail atan hnuah driver chu chu azalen ania a unaw pa tha saktu te chu zon chua ro rel na diklan tir atuma ama dan tum tu te chu pial lei daya zal mak mak atum bok tanin pona chuan sport karnal takhi akhal mai theih turin aloin hunga kara chuan lutin a unaw pa thatu te chanchin le an chena mun injiana lekha chu enin puak rok pistol man mai tur anei bok kar chu khal chuakin kumsom chung te meu mai alo suang tua to phubalak na chu atran don ta ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u driver chuan tarmit bunatian ko mai a unaw pa thina a emaw phurtu pakhat chu a hna thona hmuna kalchilin azong chuaka silaya tinin chu pa chuan ngai dam lo dil ma se za ngai na lan tir du lovin akapa a phubalak na masaber chu atranta ani driver chuan private detective pakhat mu in a chhor chhong ve a information du zong chu private detective chuan lo pe in akalsana akara chuan thru in a thale tur chena mun chu anei le ta phubalak chak reng in kumsom chung lung in atanga tu po in dan tum se in dan tir atum reng lo mi thatura roi theih tlangwal tho thang thatak ron langin killer ania phone call dongin mi hosa pakhatin mi thaturin aron hrila hlo thatak apek tur thu hrilin atha tur thalak chu aron thona atha tur chu tu dang ni lovin driver kha ania tuna chuan driver po tha tumin an ve don ta killer chuan a hnathar chu lo pomin driver chu tha nge atuma ai dilem la in akar number po athlaka driver tha nana amamo tur silai le chemte pain mi thata eizong thin ania driver chu tha nge tumin a chuak ve ta driver hian ama tha tum tu an ti reng a hrebik lo driver chuan a next target chu panle ngalin putar hosa ania driver chu killer khan alo zui ru ve reng bok putar hosa chuan tleirol te in leng nein kholo do taka khosak pui atuma chu tleirol chu in tur pe in athil in tura chuan dam doi apol bok tleirol chu chehlei theilowa hrain a camera a phora stratu ta tum mek lai chuan driver khan kong kha ron tlo hongin putar chuan driver a mu rualin beilet tumin bakche alo chu ngal ve vata driver chuan akuta kapin putar chuan ngai dam dil ma sela driver chuan ngai dam du lovin akap hlum le ta ani driver chuak tur chu killer khan a hnunga tanga ron ve in ka antuma driver chuan mu in aning kara me cheno pang pakhat aron kal hlol mai driver chuan hunrem chang chu vatin no pang chu anem sona killer chu kapin anin kap ta zot mai in kap na sadun viau ma se in ka fu lo ve in killer chuan a tha tur chu minamai lo tak ani ti hre chuakin driver chuan a chu asana a car chu tinungin chak takin atlan chuak ta ani mun ni laya in thana a thlen to awangin police lam chuan tual thatu chu an chui ngal vata CCTV atrangin driver chu mu chuakin jail atranga chuak hlimani ti an treve bok a unaw pa an tha sak thu hria in ama po an ka ve
thi emaw an tih laiin maktak maiin a rawn dam chhuak leh hlau mai a doctor chuan thataka zaiin a lu a thir a phum sak bawk police te chuan driver tual thana chu phuba lakna ani tih hre chhuakin midang a tha zel hma a man ngei an tum ve ta ani driver chu bara kalin a unau pa hroka zai tu jack a hmu chhuak le ta jack chu bathroom a lutin driver chuan alu chila jack chuan lo hmu in dam kho chhuak pakhat chau an om don ti hria in a chemte a phor ve ta driver chuan bein a hne lo lek lek maya ni masela in siam thangalin jack chu avita jack chuan an unau an rokna phena mithil ti theih tak pakhata om thu hrilin jack po chu a thata in ngain akal san le ta ani jack laka phuba alak zo nu chuan chak takin motor akhala jack athu soika sherengin midang pakhat che tha tur anei to sia a unau pa thina a chuan tu nge in rola turwa manange ani a hrebik lo driver chuan radio chungai thla in jack chu adam chu athu an ron puanga damdo in lama a om thu hria in driver chuan a motor a her ngal vuta damdo in lam chu panin jack chu chiang do zoka tha le atum bok sheriff chuan jack ala thilo ti hria in damdo in lama driver aron chele don ti a hria a driver chu lo man chu ngei atum ve bok killer chuan driver chena information chu lo dong ve in damdo in lama a chele don ti alo hreve a damdo in lam chu pan ve ngalin in tha tum ho in meet an nei don ani ber mai driver chuan damdo in chu thlengin jack omna chu a zong ngal vata doctor ten an zai mek ti hria in alu khunga jack chu zangai na tel hau lovin akap ta ngek mai le jack chu kaplum ngalin sheriff chuan silai puak thom alo hreve ngala jack a omna room chu pan ve ngalin driver ero mu tur alo om to lo nurse pakhat chuan driver kalna hmun chu hrilin sheriff chuan a zui ngal vata driver kaliam tur chu kapin a ka fu lo hlau driver chuan kap let ve in anin kap ton zak zaka driver chuan eng chu kap themin sheriff chuan atlan chuka ngain a ve pheya driver chuan thong thutin sheriff chu a chaldara atin taran mai a bet chu mu in police ani ti a hre chuaka driver chuan kaplum du lovin akal santa ani killer khan pon lama lo chang ve rengin driver tlan liam tur chu a zuya in tha tuma in anni boka poisak an nei lo dun hle driver chuan chak taka car khalin truck hnuah chuan atlan lut thuta kongpui sira lo dingin killer chu a chang fu ta ni masela a poisoya ni lo awangin akaplum du lova akar ke a chuan kapin killer chuan a ngonga akap ve a driver chuan tlan sanin anu chena in lam apanta ani anu chuan lo en kolin driver chuan a unau pa thalak chu enin hunkal to angai tu kira a unau pa ne na an beng rok zolim chu misual tu ti hriat lo ten rok vele in a unau pa an thata ama po kum somla jel tangin phuba ala a unau pa vap chukengin mi pakhat che tha tur anei to a phuba alak zo nu chuan jel ta na nga yani po in a hre big lo a target nu nung ber chu pui thiam ani ti hria in biak in lampanin akala pui thiam chuan driver chu mu in a hlau kher mai driver unau pa an tha nu khan in thiam theilovin asual asima sakhorong bol tu ni in a in mu chuaka driver an phuba aron lak hunatan alo in pe ani ber mai driver nen chuan in mufarin pui thiam chuan ngai dam an dila driver chuan tha mai du ma se mi in chira ngai dam an dil chuan ngai dam theilo tur khopin a felfam kim bik lo ti a in hria a phubalak chu du viau ma se pastor nun danglam ta chu that theilovin akal san ta ani killer khan lo en ve rengin driver chu misual tak ani lo ti hre chuakin police lampon pastor chu driver last target ani ti an hreve bok driver chu biak in a thru in a unau pa thalak a ena jeka thu soi angai tu alai chuan killer khan ron mu in silain atina ama chortu chu mithil ti theih tak ani thu hrilin a silai a chu saka tha atum lai chuan sheriff kharon thlengin killer chu a silai da thlaturin a hrila
Sheriff chuan driver chu alua kapin sheriff hi mithil ti thei driver unau pakhat tute zinga ahnar kai tu ber alo nia driver te unau beng rok zo hlim suam rot tu ber ani bok kumsom kalta a driver kap tu kha sheriff hi ania driver chuan a hmel a hmu ve lowa wangin a hreto lova tuna chuan sheriff ni na dik tak hailanin a to bok Seriffian killer hi chorin driver thatir atuma nima sela killer hian athat thei mai big low driver an ka nu chuan sheriff le killer chuan an kalsana sheriff chuan phone mangin driver chuan ahnung lam tangin arong kap thal top mai driver chu alua thiram phuma khan sheriff chuan aka fuwa athi anga an kalsan kha thilovin driver chuan a unau pa thina a emaw phurtu te chu da trafficin phuba ala a phuba alak zo nu po chuan hlim theilovin phuba lak na hian hlimna min thlen ngai lo ti chu a chiang reng mai